Panau pang pakhat Timothy chu akeya hnim lo trau thua in plan expert lamte chuan hle sakan tumpo chuan bakche zok chu achengal mok mai chu tiang thil chu engtia lo thleng thei nge ni ngai engkim bultran na chu hetiang hiani nu patuak khat jim le sindi te chuan fa an nei theilova fa an o em awang chuan doctor teronin tamdoi thiam na chi sang te chu man ani to chuti chungpo chuan omzia fak anei lo doctor chuan beidong to mai ro u ti te a lo shilin ma se an nu pa chuan be seina chete an la nei vetlat an du tu sam thlen diktir tum chuan fa atana an o em mi zia nung changle thildang tam tak chu lekha a an siaka boma thunin huana chuan an be seina chi chu an phum ta mi mai ani chumi san chuan khuwa a chia in ruwa po asur du hle a ruwa chuan an thil phum